ole ngai thatu te chibai le ve kule man lai hian ram hlataka khopakata chuan chungkua pakhat hi an oma chumi te chungkua chu mi hausa tak ni lem lo ma se an che thei lem lo boka fanu pakhat hi an neya aming chu kerolini in an fanu chuan mut adu em maya amu manglama chuan lalfapa mel thatak mai nen hian lawin tung thinin chumi chu atlak lel em awang chuan chuna te poni se amu deu reng mai thina ni muthil le mumang lama mumang nuam tak tak mai mante anuam ti ber mai le ahlimpui ber ani wang chuan keroli chu hun ola ne deu to phot chuan amule ringot mai thina chu chuan anu le pa te pu adimang ang to le a chum khat pu keroli chuna tui taka alo muthil mek lai chuan apa chu apindana chuan vakalin thoro kerol enga tinge chuna te imule reng mai ni ti in arun hawa apa o asia vele chuan keroli chu amutui lai chu ron harin tunge ni enga tinge ka mutui lai hian ron ti harsia mai le mumang nuam tak mai kamang me ka sin ti in apun deu nuwa apa chuan enga tinge chuna te imule thin ni hetia mut idu em wang hian alum I thian te po in Sleepinderela-i iming po an phua sak reng cheni zana imu theilo po ani silawa enga tinge chuna te imule reng mai thin ni imu mangte I suangtuahna wak vel te hian ati buai lo tuk che ni hi ti in keroli chu a hau chui le ngala chu tiang chu keroli me zia chu ni in anuna athil tumbul pui ber chu muthil le amumang lama mumang nuam tak tak mai mante amumang chungchang suangtua zui le te chu ani a anu le pa chuan voi tam tak chu athil chin than thalo tak mai wang chuan thu shilin hau fo thil ma che asim the chuang reng lawani keroli chuan amumang lama alo mu thin lalfapa mel thatak mai chu apasal ni nge turin adua chu amumanga aman le thei be se in khoi hmuna po kal che amukhil le chot mai zela achian te ne na intilim tura an han chua ho ve chang te pu in achian te hlim taka anin fiam lai te chuan ani chu mun pakhata lo thu in alo mu hil le mai thina amumang lama lalfapa amule abe se wang chuan muthil ringot mai chu athupui ber ani reng mai thina ni chu mai po chu alani lawa mithi vuina hmuna akalna le zela po chuan keroli chu alo lamuhil manzel thin thawa chu anu le pa chuan anmang an puin an fanuthil chin than chu thalo anti ema chu wang chuan doctor chi sang ne na te kalpuin keroli muduem chante an hanjo chuan doctor anrona piang te chuan kerolin mut adu chan chu tildang wang ni lawin athachial wang ti in an lo shil zel thina ni anu le pa te chau chu kerolin mut adu wanga mang ang chun te an ni lawa amutu dan chu an khopum pui te chuan an sheve veka chu wang chuan khulaya an kal chua chang te bazara anure pa te ne na an hangkal chua chang te po chuan dor ngak tu te chuan lo awin kerol kalkunga ikalla chuan imuthil lo sham ka be se ti te in an lo fiam thina chutia an lo fiam chang te po chuan keroli chu angoi mai dungai bik lawa an hena chuan o ni kholaya kakal te po hi kamuhil thei ring ani chuan intel zor te hi kala anga aman pelawing kakal san dayang cheunga ti chuan chu tianga katini chuan engtin nge min ti thei ta kang muhil pa ala kani mia wa wang chuan kadureng wanga ti kani don si lawa chu wang chuan engtin nge min ti thei ta kang
tiin alo soi el le dai mai thina mut adu em chung changa chu tianga mi ten an lo fiam chang te po chuan mi te chu ti dangin soi le tur reng lovin asiam zel thina ni anu le pa te chuan an fanu mi zia le athil chin than chu thalo ti in za pui em chin ma se ti ngai na an sha big miao si lawa wang chuan an en liam ve ta ringot zel mai ani ni kha chu Caroline anin bula puante alo phau mek lai chuan ambula chuan a thian ti pani hi an ron kala pakhat jok chuan anena chuan Sleepinderela zanina hian lalina lamna hun buat sai ani dona chin kan rualin local vela chuta chuan Lalfapa imu manga iman thin kha atak nge yin itong mial mai the sin ti in aron soya achian nu pakhat po chuan Caroline na chuan lamna huna chuan hi local veni chuan mu hil lovin hun engemaw chian te i ve theanga chuta chuan i har lai nge yin Lalfapa chu itun nge ka be se pui che ni ti in aron soi vele ta a chutia achian ten an han soi tak vele chuan Caroline chuan an thu soi chu alo ngai venin zana lal ina lamna huna chuan telve nge chu atum hle ni ti chuan tlaya chuan bazara vakalin an khu a dor lian le ro pui em aya chuan korfual moi tak mai hi avale ta a chu korfual moi tak mai chu an hak chuan alo in me em mai le ngala ti chuan lal ina lamna hmuna kal tur chuan a in buat sai ve ta a in siam pe fel nuwa chuan lal in lama kal tur chuan anina tang chuan akal chuak ta a puna chuan ama shwai tu turin mi pakhat hian alo nga ka jeng to a Caroline chuan anena chuan purete tuli kan chuan na tur tola lir chu mai awanang em ve a han ti a chupa chuan Caroline na chuan ni ang khop mai he tulai lir hi kan khua thiam em mai in abik taka siam ani reng alum man mo in achunga hian lo lu jole kan tlai palange chuan zan lai ani ma nge yin kan le man nge atul bokani ti in alo changa Caroline chuan ole ka chethiame chu achan chu zandar som pani ri ma nge ya kan le man ani lo chuan he kan chuan na tulai lir hi maya achan don wang ani mo ti in alo zota chupa chuan Caroline na chuan Carol lo lut mai ti chung I suangtuahna le fairy tales lampang chu thengil te chu tiang thel chu thon thuwa mai chawalo ma om thin atak taka awm ngai hle nem ti in alo changa ti chuan Caroline chuan anu le pa te chu amang tha nu in chu tulai lir mai ang em maya chuan thulut ve in lal in lampan chuan an kal chuak ta ni lal in bul an hlen chuan an chuan na tulai lir atang chuan an han kal chuaka ama shwai tu chuan Caroline na chuan ole Carol tuna chuan henglai vela hian thilpui mo ti in ke chu kalote kwal velanga ti chuan dar som pahni rek dona karon lam liang che dar som pahnia chuan kan le man nge angai nia o ka thu choi chu sherengang che ti in a han shila Caroline chuan ole te reng mai kalau shereng dona nia ti in alo changa ama shwai tu pa chuan choi zom le in hun hlim le nuam tak mai iman ka be sei mi ten an soi kalau sha dan chuan lal in chung chu aro puin amoi em a Lalfapa po chu angil nein a mela tha a fingin aton tlai te a chale bokani lim takin hun hi iwa mang dona nia tuna chuan ke chuan ka kalsan tori photang che tia soin Caroline chu akal san tangala ama shwai tu pa hne na changa lalin chung ro pui zia le moi zia te
Lalfapa hmel that zia le angin ne zia te a han ria chuan keruli chuan chu amu manglama manzui le alo chak le tatlat maya minute nga chung chau kan mu hil le lukang ye mu manglama lo man lok te po ka cha ka lom tia soin tulai lir chunga chuan a chulut le ta a khason dup nuam tak mai chunga chuan thu in alo mu hil le ta der mai ni amai ro chu muddu tak mai ani wang chuan minute nga chung chau chu amu hil ta zong lawa minute nga aral nuwa po chuan alamu hil tui em riang maya chuti lai chuan lal in chung lama chuan a thian te le nula dang tam tak te chu Lalfapa bula chuan lamin hun lim om tak mai an lo mang me ka keruli ro chu tui tak maya lo mu hilin amu mangrama chuan alo cheng ve mek thunga amu manga chuan amu manga alo mu fo thin Lalfapa hmel tha em mai nen chuan lim takin hun te an lo mang dun ve a chutia tui taka alo mu thil mek la chuan a thian te chuan an ron ti har ta a keroli chu mu mangrama chenga alo la mu tui em awang chuan a thian te thom a han ria chuan a har chuak ve hlol maya chu enge ni ti pai in a han hoi chuaka a thian te chuan lo nui pai in Sleepinderela-i ilo har ve to mu tuna chuan lamna hun chu a zo to a chu wangin kan ho to na sin Lalfapa chuan Hopkins khwa changa local nula hmel thatak mai chu anupuya tan a thlang fel to ni chu wang chuan tuna chuan I ho tuang u ti in an ron shila chu thu chu a han ria chuan keroli chu alung nur hle maya amu mangjama Lalfapa ne na lim taka hun an lo man lai chuan atak rama ero chuan Lalfapa chuan nula dang anupui ni turin alo thlang fel diam to ni Lalfapa in anupui tur a thlan fel to thu a han ria chuan keroli chu a rilru ana em a ma se a thian te hmuwa chuan a rilru put mang chu a tilang chuang lawa ti chuan a thian te ho chu an lo kalna sakor tulai lira chuan chuangin an kir le ta hloma chumi hnu maya chuan ama hruai tu purata tulia po chu chulai hmuna chuan lo let ve le tu in keroli nen chuan anin lampanin an hong ve ta a rei lo te a chuan an thian te ho po chu an phak ve le to a thian te an phak nu rei lo te a chuan tulai lir khal tu purata tuli chuan chu em thong nge moni le kamuta van chuak em ve tia suin chu tia a soi zo nu rei lo te a chuan amu hil zui ta ngal maya keroli thian te tulai lir danga chuang te po chuan chu thom chu an han ria rual chuan an ni po chu mu chuang na in lo jem ve in tui takin an mu hil ta vek maya keroli amuddu awanga Sleepinderela-i tia a thian ten an kau thin chau chu chulai hmuna chuan mu hil lo om chhun alo ni ta a tulai lir khal tu pa le tulai lir danga chuang a thian ti ho zong te an mu hil ta vek mai a han mo chuan keroli chuan mak ati awang chuan kongka chu zim te hian a han honga chuta chuan zoi te a tong ser thom hi a sheta a mi pani te hi mui in pakhat jok chuan a thian pa hna chuan ole tu na chuan kan ruwa manang nge in an vai chuan an mu hil tu ni chu tu na chuan an tlere zong te sulai in man mo takin kan tlan chengal do na nia ti in alo shil ru sara keroli chuan chungmi te chu a han en chuan ruk mang an ni ti a sheta a chung chuam mang pani te chuan tulai lira thil te chu an rok thena turin tulai lira chuang zong te chu mu thil na doi mangin an lo doi mu hi alo ni a keroli ro chu a chuan na tulai lir chu a phui that awang le mi them thiam takin tha chung chuang taka a siam ani wang chuan rimoi ri chu a chunga chuan lo lut ve lovin chu doi chuan ama chuan
na athok ve thei lo hi alo ni a Caroline chung suam mang pani te thil tum a han sia chuan ti dan tur ngai tua wat a chula ni ti a sia a ma si a chak na mang chuan chung suam mang pani te mi pa ve ve le nga chu a hne mi a don lawani ti a sia a chu wang chuan ti dan tur kong dang a ngai tua ta a ti chuan tulai lir puan zar te chu pothlain ama chu a hanin khu ta a Tharang ni om takin a in siam dang lam ta a ti chuan chu tianga a in peifel nuwa chuan tulai lir chunga chuan alon chho ta a ja pom theang ber tur chuan a han room ta vela chu rup mang pani te chuan lo sia in an hlau ta ngal em a pakhat jok chuan a thiam pa hne na chuan chu engthom nge ni ilo she ve em ti in lo hmel takin a han zota chutia an hoi kwal vela chuan Caroline chuan an mani chu wa awin he ram hnuai thlarau hi kani a engtin nge helai hmuna hian thil ruk te in lo tum ngam zok ti in a han soita a Caroline o an han sia vele chuan chung suam mang pani te chuan alam chu lo hoi ngalin mai tulai lir chunga Tharau ni om tak mai lo ding zun mai an han mo chuan an hlau ta em maya an pani chuan in mo putunin ama wang vek hi lum ama hian ti turin min tir luyani ti te in an in mo putun ta vela ti chuan an hlau awang chuan chulai hmuna tang chuan baklengin an tlan cheta dor mai ani chung suam mang pani te che thom le an tlan che thoma chuan tulai lir danga chuang nula zong te le an tulai lir khal tu te Caroline tulai lir khal tu te chen chuan an vai chuan an lo har ve ta veka pura ta tuli chuan miswal te an tlan chia chu lo mu manin man mo takin awa zui ta wata ti chuan an pani chuan aron man ta a Caroline bula chuan an ron kal khom hloma Caroline chuan an hne na chuan a thil ti zung te le suam mang ho te an chung ri a sia dan te an mani chan chua adu wanga a thil ti te chu a vai chuan a soi ta veka Caroline hne na changa thil thlen dan zung te an han sia tak nuwa chuan chulai hmuna ho zung te chuan Caroline chu an ngai changin a fin na le a huai sen na wang chuan na sa takin an fakluma chuan mang te laka changa a chan hima wang chuan lom thu te an shil mul mai ani Caroline chuan an hne na chuan ama chu an mani chan him tu ber ni angin langma si a phe na chuan mi tu emo anom ve thu a soya chu wang chuan ama chu choi moina don phu jok ani thu le ani chu manruwa mai ani thu te a soi tel boka Caroline chuan in ngai lum takin an hne na chuan chutiang chuan choi ma se an zawai mai chuan an mani chan him tu pui mo tak ani sia an sia chian awang chuan Caroline chu an ngai sang ru hle thawani chumi tu ka chuan an khopum pui maya chuan a hma jana thil thleng chu adar chuak ta ngal veka chu thu chuan lal ber beng pu lo thleng ve in Caroline chu lalina a kota a Caroline hne na chuan nang ang nula huai sen le fing tak mai kalaram chungai lo cheng ve hi kalomin choi moina ro pui tak mai lan nge che kaduni nang ma wang liawin ni za na suam mang miswal tak mai te kan man thei pha ta ni hi chuwang chuan choi moina kadon tir nge don che ni ti in alo soya Caroline chuan lal hne na chuan lal ber imi choi moina te le min fak der na te wang chuan kalom hle mai ma se he thila hian ke ma chau hi abul tum tu ber kanilawa a phe na hian mi poi mo tak mai a omani chu ka chuan na tulai lir mai ang tak mai siam chuak tu kha ni in ani chuan mai tulai lir kha special tak maya a siam ni in
achunga khan engrima aron lutlang theilawa chuwangin suam mangten mi doi mutna nan man ijmoi ri kha ke chuan kalau shevelawa midang zong zong te an muhil da vek mai kha makati emawanga kongka kha ka han hon vele chuan suam mangte tong ri kha ka sheve theita chau zo kani chuwang chuan he thila hian keima ai chuan ka chuan na tulai lir siam chuak tu hian choi moya phu zo king ka shiani ti in asoita a chu thu chu an han sha chuan lal in chunga ho zong chong te chu makti in an phun ser hloma lalpo chuan kerolin na chuan aro pui hle mai chuan in ngai lom na wangte midang te choi moi let iduna te wang hian ifelin choi moi iphu reng ani chuan tunge tulai lir siam chuak tu chu ni reng mu ve ka du ni lalina hian ron shwai lu jo u ti in a han soya chutia lalin ha soi nu re lo te a chuan tulai lir siam chuak tu amrite sa chu lalina chuan an ron shwai lu ta a keroli chuan chu tlangwal them thiam tak mai amrite sa chu avoi khat mu na chau ni ma se a mel a mu ma chang hau to khan a them thiam na le a finna wang chuan alo nga changin alo mu chak ril ru to hle ni chu tlangwal huai sen le fing tak mai amrite sa po chuan nula huai sen tak keroli chan chin chu mi te ka changa lo sheve in atak nge ya mu hlan alam hwa khlel ve hle boka amrite sa po chu mi cha po lo le in ngai tlom tak mai hi alo ni ve reng maya lal ne na chuan lal ber he nula keroli hi angil nein a huai sen ema chuwang chuan ama hian keima ai chuan choi moi a phu zo kani ani na taka chuan mi jong te chan him tu chu ama zu khi ani lom ani hi khalai huna khan lo om ve lo ni che suam mang te khan tulai lir te kharukin midang te chunga po thil thalo jok a thleng the ani ti in arun soi ve ta a chulai huna om ho jong te chuan amrite chale kerole chu na sadaka choi moin an mani lum nan chuan an kutte an beng hlua maya lalpo chuan an pani chuan an phu angein choi moi na ro pui tak a hlan ta ve bukani kerolin chung thil te wanga choi moi na adon ro pui ber mai le ama pui na angai hlut ber jok chu da chuan Lalfapa alo suangtuahna apasal turatana adu mai amrite sa chu aton phata a chumi nuwa chuan amrite chanen chuan anin kom ngei chawin an nuam ti zong le an tuina zong te alawin angdun mai le ngala ti chuan an pani chuan in kop dun zelin in ne hial an lo du ta a an pani chuan zo pui taka in nein an dam chungin lim takin anum dun ta zelani ole ka thon thu chiar ato phlenga in lo ngai thla ka wangin in zawai chunga lom thu ka soile e tuna chuan pathian thu ilo ngai thlang u chanchin tha mathaya zia bunga na chang som paruk na thu hi kan chiarange chutiang pokin in eng chu mi mit mu in eng ro se chuti chuan in thil ti thatte an mu anga in pa wana mi an choi moi theyang I chuaring tu le nei tu kan ne na hi kan ni tin nuna hian lo lang chuak che kan thil ti na kong tin renga ti pathian ri tlata pathian pui soi hlau taka kan nun te kan mang thina ne chuan kan thil ti thatte mi ten an lo mu anga chuda chuan pathian choi moin alo zel thei do na ni pathian hian ama mangai tla tu te athu oi tu te ama choi moi du tu te hi a choi moi let vele nge thina chumi kan be chewang ero ni lovin pathian in min mangai awanga ama mangai let le choi moi hi kan ti turani ti sha in kan ni tin nuna te sual kalsana
thil thati tu ni zel kan tum don ania lalpa ni in va in mal som cheu ro se mutui mangtha le ve kule